Nimin a khel khel nimin a khel tha deuh tlat khanin ka hria blue corner khi zawi deuh nen nen a maw a hnek rawn khawng thei fua fua khanin ka hria blue khi i lo chhinchhiah em a hmel khi ka chhinchhiah deuh tlat. A nang chui ler a hmel tha i chhinchhiah thei riau. A hmel lampang pawh a ni chiah lo a khel kha a tha lo en chhin bah rawh blue zawk khi maw a khel ka hmuh nawm ka tia ka mit ka hre tlat nimin mi ka khi chu. Nei lo nei lo a champion kha a ni a cham thei ngem le. Aw Red Corner Samuel Zadeng Aizawl hi mahni lawk khan Khelo India Youth a gold medal a zu la a. E kha kha law. Aw Bihar Regiment in tunah hian an sawm a maw? A zawm dawn nge dawn lo tih chu kan va hriatpui chiah lo a. Chuan chutih rual chuan National Centre of Excellence khanin an bula zir tur khanin an rawn sawm bawk a, Rohtak Haryana hmunah khan aw tiang vel chu a ni. He mite inkhel hi a hmuhnawm dawn. A hmuhnawm, blue khi a chhe miah lo nia aw. Aw, theu neu lo. Aw, red kha a rawn chhuah zawt a, mahse engin clear person in pe lo ve ve. Aw khi an va in ngam dul sia sia em boruak a sa hmuh nawm. E khai mipui Supporter an nei lampang ve ve thawm si pawh a aw aw. mipui lampang thawm pawh tha. Tunah zan dar riat riat chanve a ri tawh a helai hall chu a la reh lo hle mai a. Aw a khawk rum rum mai fans te au thawmin hall a luah. Boxer tha ve ve an ni a, Aizawl leh Lunglei boxer tha ve ve a hmuh nawm. Lunglei hi an che thei lo, sar fak a chhun chhuak kha a ni maw? Hei mite khel hi final ah tan ka van it em? Aw ai, Golden Ring ah kan select leh nghal tawp ang. Aw select leh tawp ang, a thu lo ber hian. Kan lo select leh nghal tawp mai dawn a ni. A va hmuh nawm hmuh nawm ka van ti em aw hei mite khel hi chu. Ka zirtir ni awm tak an nia pahnih khianin maw an thiam dan khi thiam deuh hi chu ka hnen a zir hi. An tha dun bawk a an guard pawh an a tha dun e an inhre chiang aniang an pahnih khian maw. Tha deuh hi chu ka hnen a zir hi an ang hi ka ti thin a maw. Hmuhnawm a va hmuhnawm ngai em aw. Tanana final lut tur aw tunah khan blue in an chep a. Aw red kha rawn lut a mahse clear pass a pe thei bik lo red khan maw aw blue in a rawn cut a aw. Tuna inkhel lai te hi chu national class. Aw class zuks mai. Aw Samuel hei youth national games a gold medal la thei kha ania. Chu chu blue corner khi a chhe miah bik lo. Aw blue corner hianin a rawn tum tawk em em a ni. Maw a chak tur hriat loh khawpin a rawn khel tawk a. Chuvang chuanin hei hi National Championship final ang vel a ni. Aw a va hmuhnawm em. Tawng pawh ka inhre leh thei hle hle maw le. Thawm a ring bawk sia. Thawm a ring au vak vak a ngai. Ka bula mi hi a tawng lo mawni ka tih lai hian a lo tawng leh thin a, khatiang vel kha a ni. Thawm a reng a. A hmuhnawm hle mai a, tun tum ka innek chu le. Boxing ngaina tu tan chuan zanin inkhel hi aw hmaih chi a ni lo. A hmuhnawm miah miah hle mai. Next bout a kan en leh tur hi kei pakhat sawmsarih pakhat atanga sarih nga inkar te an rawn ni leng a red corner ah Vanlalhuala Siaha a rawn awm ang a blue corner ah Zoliantluanga Saitual te a rawn awm dawn a ni. Mizoram boxing ah aia hmuhnawm hi thlan tur a awm bik chuang lo ang tiang vel chu a ni. Sar faka chhul chhuak leh Sar Mampuia chhul chhuak te a ni a. A hmuhnawm rem rem hle mai a tun tum leh Aizawl leh Lunglei. A va hmuhnawm ngai em. Mahse ka ti leh thin. Ka hnena zir hi an ang ka tia maw an thiam dan hi. An head pawh tha ve ve, skill pawh tha. Aw blue in an rawn attack hmasa a. Red corner hi a pa hi ZD Lalremsiama boxer tha Blue deuh in mai a a rawn nia. one two a, aw red in rawn chhang let. Game atang a ni, a hmuhnawm a ni tun tum chu. Aw. An va inhneh tawk em? Boxer tha ve ve, skill nei tha ve ve. Hei hi India ram pumpui inelna State Championship Final ang vel a nia hmuhnawm dan chu maw? Hmuhnawm lutuk Aw miah gold miah medal mai a. la haw hi Aw. Lunglei tlangval hian a rawn tum tawk nghal em em mai. Tum tawk khawp mai Lunglei val khian. Lunglei te an duai lo a nih hi. Eh, duai ngaihna awm lo. Aw. Entin maw Jet Corner khi National. Youth. Youth. Aw, Khelo. Khelo. Youth. Ah, National bronze medal. Ah, ah, sorry, gold medal. Aw, kha Mek a ni a. Chu chu. Chutiang bawkin Blue Corner khian a la a hlau bik lo. Khi aw tunah khan red a tak. Aw, a va hmuhnawm em. Aw, a va hmuhnawm ngai em. A innuai miah miah mai ni. Game a sang. Aw, an phakar dun thiam. Ah, an fing tlat. Ah, a hmuhnawm e. Aw, red khan an an attack a. Aw, a rawn cut fuh leh blue khan. Aw, direct khu kan hmang ve ve a. A hmuhnawm lutuk hian chuanin sawi tur hi vang lek lek thin a, hmuhnawm en a lo en hi a awl viau a ni. An fing phakar pawh phakar thiam. Referee hmuh ah kuah lo ve ve lan an tum ve ve a. A khai a va rei lo em a va rei lo em. Round a va rei lo ve a hmuhnawm miah miah a ni. A hmuhnawm miah miah hle mai a tun tum kha chu le. Skill an skill a sang dun bawk a an height a tha dun bawk a ni. A va hmuh hmuhnawm hi ka van ti tak em. Final bout naktuk atan a itawm hle mai tun inkhel te hi. Ṭan a na a ni. Fans te thawm a na a ni. Aw, hall thawm pawh a ṭha. Blue hi Mizoram aiawhin vawi tam a chhuak tawh. Chutiang chu a ni ka ring. Blue khi a skin a sang em mai. Eng en tia? Blue zawk hi Mizoram aiawhin vawi tam lo chhuak tawh an tia, a awm reng ka ti, a skin te sang em ai aw, kan lo hre lo zawk a ni ki mahni in a va inhne tawk em aw aw ṭan a na a ni thiau thiau mai a, a hmuhnawm a ni ṭan a na ngat ngat hle mai a, a tlai tual tual a boruak a sang tual tual mai ai. A i dim lo duh, a i ngam duh, a i hlau lo. Aw, aw tunah khanin blue in nia fuh a. Aw, aw, aw. Tunah hian Mizo hi Mizo boxer tha ber bulah hmeichhe tha ber ka tih zing a bulah a thu a. A rawn hlek a. Aw a rawn one two a red khan mahse a tlang lovin ka hria sar. Tlang lo tlang lo aw. A hmuhnawm dun khawp mai he mi pahnih khel hi maw final tan a in an it awm a sin. A in awm khawp mai a aw. Mizoram boxer tha ber Lisol tun Lisol a pawh medal la kha nia mahse Red zawk hi maw mahse blue khi boxer chhia a ni lo a tha hle ka ti blue blue zawk hi maw red pawh an tha an tha ve ve. A chak bik lo ka ti thei lo aw an hmuhnawm hi ka ti lutuk. Red khi a beng a thin ka hria a mahse engin na sawi hleih thei lo khi a hmai khi a thi a thi a maw Red pawn a dawng a blue pawn a dawng tho an dawng ve ve a va hmuhnawm ngai em an skill pawh a sang zuk mai ni. A thiam zawk a sawi thei lo, a tha zawk pawh a sawi thei lo. Chu ni mai zan inpui ah chuan maw Red hi tun Youth National ah Gold medalist. Aw gold medalist a nia. Khelo ah maw? Aw Khelo India gold medalist a nia mahse Khelo India kha hre miah lo blue corner khian maw? Aw chutiang engmah hre lo amaherawh chu blue corner khi a duai bik lo hei comment na comment lamah hian an rawn sawi a blue hi Mizoram ah hian vawi tam tak a lo chhuak tawh an ti a chutiang vel chu a ni ka ring a chhan chu a khel a tha em mai a a tha a class ka ti a khel hi maw chuan chak zawk a hriat miah lo tunah pawh maw red corner India ram champion lai pawh an hneh bik theih a hneh kher lo ang tih pawh sawi a in leh thar zak zak thei game game ania a sawi thei miah lo a hneh bik ka ring chiah lo tunah pawh hian maw a hran ve viau chu ngai ang tan awn chang dun mai si amaw hmuh nawm game aw tunah khan blue blue in a dawng e aw an dawng ve ve aw an dawng ve ve red khan vawi hnih pe blue in vawi khat chu pe ve maw Naka chuan red kha chuan point a hmu sang deuh a. A va hmuhnawm em aw maw. TV ai mah hianin a tak a hmun dah hian a hmuhnawm leh zual a ni. Hmuhnawm zawk e. Game atang a inhnek ta pawp pawp mai ni. Tunah pawh TV ka duh khawp lo vang ka rawn kal chilh a mahse hei hian ka lo comment lamah ka lo chang ve mahse a hmun ngei chu a lo hmuhnawm tih ka hre chiang tunah hian maw. Aw va hmuhnawm em. I hmuh dan tu ka chak zawk a i rin. Heta tang chuan sar kan thu lo mai sia maw? Mahse engin rin dan chu sawi thei a tiraw? Heta chak a kan lo puan te hi an chak loh pawn kan thiam loh a ni bik lo, a hmuh dan ringawt nia sawi thei. Ka hmuh danah chuan blue kha chakin ka lo hmu tak keimah chuan. Enge A ni ve tho mahse red kha chuan a chhunhnem zawk in ka hria mahse blue khan a fight tam zawk a fight chu mahse red khan point A pawina khan chhutam zawk in ka hria. Keimah chuan maw? Keimah chuan blue ka lo phu chak a. Mahse red hi youth youth boxer a nia senior la kal lo a mahse Muniwai kha senior khel tur a nia. Mahse keimah chuan a chhutam zawk ka ti. A chak zawk tho chu ka ring. Awle. Thut heta thu dun ve ve pawh a hmuna thu pawh kan ngeidan a inang lo ve a inang lo ve ve a. Aizawl nge Lungleiin final lut ang aw, a hmuhnawm a ni. Blue kan ring a kei chuan ka lo hmuh dan mai mai a nih chu heta tangin. Char ka lo ka hmu chak. Ka hmu chak. Ka ring sual. A tir lam ka en lo a lawm lam bang chauh ka en hma la kei chuan. Ale. Boxing ah hi chuan hnek tam a pawimawh a ni. A fight na tha e, a fight na tha e ni blue kha maw. Tunah khan National Youth Champion lai kha Lunglei boxer In a rawn zir fighter a rawn hnek tla a ni. A lawm ang khawp mai. Ka tiang tur kha a ni. A tha hle mai boxer kha. Mizo hi boxing ah kan lo sang a duh a mahse.